Aw vawiini hi hei hmun dang deuh hlekah Lunglei lam atangin kan podcast a, hei tuna kan awmna hi Lemon Vale Homestay a nia, ih a nuam khawp mai a, zan hnih vel chu kan han thleng a hei Lunglei lama nge zin emaw mikhual duh inawm nih chuanin helai hmun hi kan fak ve zuai anga nuam khawp mai a rawn thleng ve ngei ngei rawh kan ti nge. Vawinia kan sawi tur hi tun episode hi leadership style lampang a nia chu hmasain Mizo tawng sap tawng tam tak Kan sawi leh palh a nih pawn min lo ngaidam ula lawk, min lo ngaidam ula kan ti lawk nge. A chhan chu Mizo tawnga va sawi fiah vek har hi a tam khawp mai a. Ih tin single word kan ti ange, ih thumal pakhata sap tawng thumal pakhat vek Mizo tawng thumal pakhata dahna hi awm thin lo vang hian sawi fiah te a ngai thin a. Khatiang angah khan sap tawnga thumal pakhat lo hman mai kha a awlsam thin hle mai tih kha kan sawi duh a. Chu chu ih. Kan bul tan tak tak hmain kan sawi fiah duh a ni chulai te chu. Chuan thuneihna hnuai mihring Mizo kan tih nge Mizo te lo pawh mihring hrim hrim hi thuneihna hnuaia kun lo hi kan awm miah lo a, i thu ber hi kan awm lo a ni a dik takah chuanin i chuvang chuan eng thuneihna hnuaia emaw tal hian kan lo kun tawh a tin i entir nan naupang te tumah puitling sa piang kan awm lo a naupang Mihring hi naupan tet atangin a niang chu nu leh pa te thuneihna hnuaiah te kan awm a, pa te thuneihna hnuaiah te tin nu leh pa nei lo tan pawn enkawltu guardian te kan min enkawltu guardian te thuneihna hnuaiah te kan awm a. Chuvang chuan thuneihna hnuai a awm lo hi kan awm lo a, chuvang chuan leadership hi thuneihna ti ta ila i lead tu leadership hi thuneihna nen hian i nge authority nen hianin han sawi zawm ila thuneihna chu authority a nia mahse leadership vawiina kan sawi tur hi Thuneihna nen kan sawi zawm loh theih lohna chhan chu leadership hian authority a ken tel avang zawk a nia. Leadership chu han sawi fiah tan dawn ila, i leadership chu hmahruaitu, sulsutu te pawh ti ta ila Mizo tawng chuanin i chu chu i leader kan tih chu sulsutu, hmahruaitu khatiang kha leader chu ni mai ta. Leadership chu kha sulsutu emaw hmahruaituina hma a hruai dan kawnga kha leadership chu ni mai ta. Chuvang chuan vawiina kan topic tur te pawh hi Khatiang khanin i i sawifiah chhoh kan tum dawn ta. I Mizote hi authority hnuaiah nachina ka sawi ang khan thuneihna hnuaiah kun lo mihring kan awm lo. Chutiang chiah chuanin i hmahruaitu zui loh tak tak hi kan lo nei lo. I kan kan hma entir nan midang lo tih dawh tawh dan te, min lo motivate tu te, min lo inspire tu te kalkawng kha kan zui ve thin a ni ta. Tin i chutiang ang nei miah lo tan pawn hei i enge a nei miah lo chu nawm lo ang kan ti tawp ang e. I khatiang chi hmahruaitu i eng emawni tala hma min lo hruai sak tu emaw mi zui hi kan nei ve thin a, kan va follow chu chu mi zui kan ti ta. Khatiang kha kan nei thin a, khatiang ang chi ah khanin i thil tam tak zir tur awmin kan ka hria a tunah hianin chuvang chuan vawinia kan topic te pawh hi kan han thlang a ni a. Hei Mizoramah hianin Leadership kan tih ang chi, hmahruaina kha tih ang chi a style hrang hrang kha a awm a, amaherawh chu Mizoram kher loah pawh leader an awmna tawh phawtah chuan a awm a ni mai a, amaherawh chu kha style a kha entir nan charismatic leadership an tih te chu sap tawng kan lo hmang lawk ang atan kha chuanin authoritative leadership kan tih te, servant leadership kan tih te tina style hrang hrang kha a awm a, visionary leadership kan tih ang chi te khatiang kha. Tam tak mai a awm a ni. Amaherawhchu i chumi kan sawi tur chumi ah chuanin thil pahnih bik han sawi Mizorama thil lar em em pahnih sawi bik sawi duh bik deuh kha ni theih ka nei ta. Chu pakhatna chuan authoritative leadership chuan pahnihna chuanin servant leadership. Engatinge ka sawi duh bik hemi pahnih bik hi ka thlan tih chuan Mi tam tak min nghawng a tin a in opposite em avang hian a ni ta. I a tha zawk khawi nge a tha lo zawk khawi nge tih pawh awm chuang lo a. Amaherawh chu a tawp lamah ka sawi duh chu i rawngbawltu Pathian thu takin i rawngbawltu te tan khawi zawk nge dik zawk tih lai erawh chu ka rawn sawi dawn a. Amaherawh chu hmasa zawkah chuan authoritative leadership Hei hi Mizo tawnga ka dah thiam dan ber chuan thunei thiam, hotu, leader, authoritative leader chu hotu thunei thiam tiin ka ka dah duh a. Hei hi thunei thiam tih lai hi ka tih kher na chhan chu thuneihna hmang thiam lo hi kan awm thin a, chuvang chuan authoritative chu authority nei, amaherawhchu leader chu hmahruaitu tiang danga hotu ti ta ila, hotu. thunei thiam, thiam tih kan tel kher duhna chhan chu kan thiam loh khan a pawi thin a, chulai te chu a ni ta. I authority hmang thiam lo chu authoritative leadership an lo hmang ve a nih pawn khatiang chi hotu i nge thunei khan ni ringawt dawn a, amaherawhchu chu thunei thiam an nih chuanin i khatiang kha thiam takin thuneihna khan hmang ang a, Chu chu mi tam tak hi thuneihna hnuaia i nge kun ngai hi kan awm ve a, i entir nan mi chak lo mahnia in nge mahnia hma sawn thei lo, mahnia kal vut vut thei lo kan awm a nih chuanin i nawr reng ngai ang chi te khatiang chi kan awm a nih chuanin kan hmasawn theihna atan leh tin kan hmasawn zung zung theihna atan hotu thunei thiam tak hnuaiah hian kan kun a ngai thin a, i kan va inzir te ngai a. Min kaihruaitu tur atan pawn khatiang chi authoritative leader kha kan mamawh a ni, a dik takah chuanin. Amaherawhchu khatiang ni lo i khatiang ni lo mahnia enge mahnia motivation, mahnia phur tak, zuan zang tak, i mahnia enge mahni hma hma tur ngaihtuah thiam tak mi kan ni erawh chuanin leader, servant leader kan tih ve thung. Chu chu i hotu zah ngai enge zai ngai thiam Mizo tawng chuan Hotu zai ngai thiam tak, inphah hniam tak kan zui te pawh kha a awmzia nei leh ta. Chulaiah tak chuanin eng hotu nge, eng ang hotu nge, eng ang leader nge kan zui dawn tih kha enge i kan kan uluk a ngaiin ka hria. Chulaiah chuan tin eng ang leadership, eng ang leader, eng ang hotu hnuai nge kan kun tih hre chunga keimahni pawh kan in adjust thiam kha a ngai a. Tin, hotu ni tan pawn, leader ni tan pawn eng ang Eng ang style nge kan hman, eng ang eng ang mi nge kan nih atang khanin kan bula inzir tur te emaw, min follow tur tur te emaw, kan hnuaia kun tur emaw, kan hnuaia thawk tur te emaw kha kan thlan thiam a pawimawh viau a. Chulai chu a in clash thei te tin lungawi lo tak tak a, hei entir nan tute tinge te ka sawi thiam dan berah chuanin khawilai mawni organization emaw khawilai mawni pawlah te kan han tel ta lungawi lo tak tak a mi te kan chhuah thin na chhan chu khalai in mil lo vang mai mai kha ania. Tin leadership hrim hrim hi ka sawi duh chu hetia position leadership kan tih hi a awm a, chu chu nihna ina ken tel hotu nihna hi a ni ta. Nihna ina ken tel position nihna i hotu entir nan pawl kan lo din a, pawlah khan chairman kan thlang ta. Kha chairman kan thlan kha nihna a ni ta, chu chu chairman khanin hotu nihna kha keng tel nghal a, chutiang deuh chiah chuanin ih company te kan din a, company ah ih tute nge mawni ih manager deuh chuanin an hnuaiah khan executive ho te an awm ve leh ta tiang deuh khanin hotu nihna kha ih position ina ken tel a awm ta, tin kohhran angah te awm a, tin pawl angah te awm a, organization ah te awm a, company ah te awm a, kei ngei pawh entir nan kan organization ah ceo ka ni ta, hotu nihna kha ceo position khan a keng tel a ni. Amaherawh chu leader ka nihna erawh chu leader ka nihna erawh chu kha ka hnuaia thawk awm te khan min follow em tih kha leader ka nihna a ni ta a ni. Chu chu choice an nei tur a ni ta. Leader re leadership reng rengah chuanin hotu chu tian tiang kan ti ang hmahruaitu kan nih dawn chuanin Kan hnuaia min follow tute khan choice an nei ngei ngei tur nia. Min follow duh emaw, min follow duh lo emaw, min zui duh emaw, min zui duh lo emaw kha duhthlanna kha an nei ngei ngei tur a ni. Chu an duhthlanna nei chung chunga min zuina kha leader kan nih theihna chiah, hmahruaitu kan nih theihna chiah a ni ta a ni. A nih loh chuanin hmahruaitu kha a nih ngawt theih chuang lo a, position na ken tel mi tam tak kaihruaitu kha a nih ve ngawt theih ta. Entir nan chu keimah ngeiah pawh example ah mahni inhmang zel ta ila awlsam a, I keimah ngei pawh company kan din a, organization kan din a, ceo ka ni ta, kan hnuaiah mi an lo thawk ve nel nual ta. Khatiang an lo thawk te ho ah khan min follow chuang miah loh chuan an ni tang khan leader ka ni chuang miah lo ta. Amaherawh chu min lo follow a, ngaisang ka ti kher lo khalai khanin inngaihsan kher kha ngai lo a, amaherawh chu ka thil tih dan thin te emaw ka thil ken kawh dan emaw tiin anmahni kaihruai tura Follow tihna a nih chu, min zui tihna a nih chu. Anmahni kaihruai tur a min zui duh nih kha chuan an duhthlanna kha a pawimawh ta. Chuan mi ka hnuaiah sawmsarih pawn thawk ang, amaherawh chu min zuitu tak tak kha chu pahnih pathum chauh an ni thei ta a ni. Kha kha a pawimawh lutuk a, chu chu leadership ina leadership kan tih hian kan hriat ngei ngei ngai niin ka hria. I hotu kan nihna ringawt kha a ni lo a. Mi hma nge mi mi kaihruaitu tur kan nihna laiah khan kaihhruai an duhna ngei an duhthlanna ngei kha ih kha kha pawimawh ka tia chulai chu ka sawi tel duh ania tin eng emawni position ka nei vang khan leader ka ni nghal ngawt lo ka tihna anih chu mi tana hmahruaitu va ni tur chuanin ih min zui ve kha an duhthlanna ngei a min zui ve kha a ngai a khalaiah khanin mahni pawh a inzawh fiah thei anga mi tan hotu kan ni em. Position ringawt nge nia, mi tan khatiangah khanin leadership chu kan sawi fiah leh duah nih chu chuan chumi ah chuanin Nachina ka sawi pahnihte kha pawimawh ta. Thunei thiam tak leh hotu zai ngai thiam tak, hei mi inphah hniam tak ka tihna a nih chu. Hotu inphah hniam tak leh thunei thiam tak kha an inang lo a. A dik takah chuanin Mizote hian inphah hniam hi kan lawm a, hotu inphah hniam kha zui kan duh vek a ni dik takah chuan. Amaherawhchu chu hotu inphah hniam mahni mimal nawr reng ngai discipline nei lo, invawng thei lo tan kha chuanin hotu inphah hniam tak zui khan awmzia nei miah lo, hma kan sawn dawn miah lo. Chuvang chuan hotu thunei thiam tak authoritative leader kan lo zawm te, kan lo join te, kan lo va follow te kha a ngai thin. Chuvang chuan kha kha a zuitu pawh kan kan hriat a zuitute pawn kan hriat a pawimawh tin a leader ama hmahruaitu hmahruaitu te ngei pawn kan hriat a pawimawh ka tia chuvang chuan ka vei em avangin ka rawn sawi ania tin a tawp ber na atan chuanin hei sawi duh pakhat ka nei a a bik takin Mizoramah rawngbawltu Kristian ram kan nia rawngbawltu tam tak kan awm a kohhranin min hruai a kohhranah pawh pastor te kan nei a kohhran hruaitu te upa te kan nei a ni. Chumi ah chuanin sawi duh pakhat ka nei chu Chris enge Kristian takin kan ti nge Kristian kan ni a, Isua hnung zuitu kan nih chuan Isua lead dan erawh kha chu pawimawh a. I entirnan organization ka sawi lo a, company ka sawi lo a, business ka sawi lo tunah chuan rawngbawlna chungchangah i hemi hi keimah a keipawn Ka thil tih thenkhat hi rawngbawlna atana ka ngaihngheh tlat avangin rawngbawlna ah erawh chuan Pathian rawngbawlna erawh chuanin Mathaia bung 20 chang 26 atanga chang 28 kha pawimawh ka tia kan chhiar chhuak nghe nghe a ni. Mahsela nangni zingah zawng chutiang a ni lovang, tu pawh inzinga mi lian, great, mi ropui nih duh apiang chu rawngbawltu ah an awm zawk an awm zawk tur a ni. Tu pawh inzinga hmasa ber chu chu leader kal hmasa ber kal hmasa tu ber tihna a nih chu. Nih duh apiang chu inchhiahhlawh inchhiahhlawhah an awm bawk tur a ni a ti a. Tin, mihring fapa hi rawngbawlsak rawngbawlsaka awm turin a lo kal lo a, rawngbâwl turin a lo kal. Mi tam tak tana nun hlan turin tlan turin a nunna pe turin a rawn kal a ni ti nghe nghe a. Chulai chu pawimawh ka tia, rawngbawlna ang zawnga Pathian thu a Pathian enge Isua Krista hnung zuia rawngbawlna erawh hi chuanin servant leadership bak a awm lo tih ka sawi duh a. Chu chu i enge rawngbâwl enge i hmahruaitu mahse mi tana rawngbawltu, mi chhiahhlawh nih thei a ngai, mi tana Rawngbawltu mi hnuai berah inphah hniam a, mi tana rawngbawltu nihna anga hma kan hruai a ngai tiin Isua'n min zirtir a, chu erawh chu a pawimawh ka tia, i rawngbawltu kan lo follow dawn emaw tiin enge kohhran angah te pawh a ni anga, i enge upa te pawh an awm a, tin pastor te pawh an awm a, hei khatiangah khanin duhthlanna ngeia keimahni nen kan follow tur kha chu Inphah hniam, mi tana rawngbawltu, keimahni tan pawha rawngbâwl hreh lo ang kha i kan follow kha ngai tihna zawk a ni ta. Chulai te chu i ka sawi na deuh em maw ka hre lo a, mi va kah leh mi va enge mi va enge tihnat ka tum lo a, amaherawh chu thu tak awm sa, Pathian thu awm sa mai kha ka rawn chhiar chhuak a ni a, i chulai chu i i a pawimawh ka ti a, keimahah pawh tin organization angah pawh hianin I khatiang zawnga i la entir nana bik takin but i Isua zirtirna ang zawnga organization kan build a nih chuan kha inphah hniamna servant leadership kan tih ah kha a pawimawh em em a ni tih kha a tawp nan a tawp khar nan kan sawi duh a ni.